Hanukkah kan zir dawn nia. La kar lamah nge ka lut ka lut ang a ni lo chuan lamah nge ka la hre lo. Heng lo lamah hian tian ka rawn ka rawn chawhpawlh dawn a. Hanukkah kut hi kum tin kan lawm a ti rawh u. Kut kan hmang a, enge a chhan kan ti chuan hriat sa vek a nia. Greek te nen Israel fate an lo indo a, a chhan chu Greek te khanin Israel fate kha sakhaw lamah hian tih duh dahna nasa taka an thlen tir avang khan. Chu pawh chu duh tawk lovin Judaism pawh hi tlem te Judaism chungah hianin an rawn strict a, tichuan Israel te temple neih chhun kha an rawn ti bawlhhlawh a, an milem pathian pawh an din avang khan Zeus an ti pathian kha an din a, chu chu tuar zo lovin Matityahu leh a fate Shimon, Elazar, Yohanan, Yonatan ka ti. Hei Yohanan, Yonatan leh Juda, Yehuda kha. Khatiang te khanin helna an siam a, a bulah anni family khan an tan phawt a, tichuanin an influence kha, a revolution influence kha a rawn zau tial tial a, Israel hnam pumpui pawh khan an rawn support a, tichuanin an indo nasa a ni. Tihian an sawi dawn elangin kum BC 168 velah khanin Second Temple kha beih a nia, tichuanin Judaism practice kha a sur a ni an rawn ti a, khami kum zawhah khanin Temple ah khan milem Pathian kha din a ni a, hei pawh hi sawi tur a awm ang a, tih awmzia chu Judaism challenge na turah khanin milem Pathian hi ber u a tih avanga a dah ang e, a nih loh chuanin a mawina turin a mawina turin decoration in a dah lut nge tih kha fa pawh kha charit diyun a hrenin a mawina tur a ni an tia, chu pawh chu kan khawih hman nawn nge ka hre lo ni mahse a mawina tur kha Greek te ngaihdanah ni mahsengin an dah kha an Pathian lem kan ti dawn nge. Milem pawh lo ni reng reng mahsengin Juda te tan khan a lo na em em a ni. Chu chu khatianga che pa kha mai ang leader pa kha Antiochus a nia, the fourth kha a ni kha. First, the second, the fourth, the third a awm ang a, the fourth pa kha a ni a. Tichuan an rawn indo a, 165 BCE, before common era velah khanin Hanukkah kha ti mai ang, temple kha tih thianghlim a rawn ni leh ta a, tichuan Hanukkah kut kha a rawn piang ta a ni. Chu chu kal dan a nia. Awmzia chu khatiang 165 hun vel a nih chuanin Second Temple kha 70 AD velah ti mai ang, 70 CE Common Era vela a chhiat chuanin han hisap dawn ta ulangin 70 hmaah 70 plus 165 vel kha plus ta ulangin khatiang zat vel kha a ni. Hanukkah ti mai ang. Awm atang khan Hasmonean ho hian, Hasmonai ho hianin Israel chunga ro an rel kum zan in deuh tho a ni. Khami zawhah khanin Hasmonean ho kha anni inkarah khanin Makhloket a rawn awm ta a, tichuanin politics lamah an lut nasa leh lutuk a, a niin takah chuan anni Kohen ho an nia, ral an hneh zawhah khanin ral ti mai ang government sorkarna lam kha lalna lam kha Juda te ta tur a nia, kha kha an pe chhawng tur a nia, mahse eng nge kan sawi ang a, mihring hi kan lal hunah hianin tlak leh hian a ni. Chuvang chuanin a lalna han lak tawh lo lo ah khanin Cohen e, Cohen lo e tih ah khanin an capture thlang tlang ta a, tichuan kha vang pawh kha nia hrenin an puh danah chuanin an lal ram kha a daih rih vak lo. Hetilai velah hianin An rawn hei Hasmonean lal ho Aristobulus the Second te, Hyrcanus the Second te nen khanin eng eng emaw ni kha buaina neuh neuh kha politics lamah a rawn awm a, tichuan muangchang khanin Rome te pawh an rawn inrawlh a, Greek te an rawn thlak zawh khan Rome te an rawn lal tan ta a, chumi zawh chuanin chu Isua pian hun vel kha ti mai ang, Rome ho lal lai a nih tawh kha, tichuanin kum amah kha kum 33 dam ta sengin amah zawhah khanin AD 40 kha minus 33 kha minus ta awlh ang hi. Tiawmzia chu a history channel lamah khanin tlem te han hisap na tur a hisap dan tur eng ti hun lai vel nge kan sawi tih kha hisap chhuahna turin ka rawn eng lo nia. First Temple hun laiah khanin Solomon-an a sak kha a ni a, pawh boin, thuai boin an awm a, Babylon lamah, Babylon. Nebuchadnezzar lal lai a nia. Chumi zawh chuanin Second Temple hun inkar velah khanin Purim a piang a. Khami zawh khanin Esther-i fapa a ni an tia, Darius khanin permit a rawn pe a, chuti Darius the Second history ah chuanin a ni ang a. Chumi zawh chuanin Second Temple din turin Jerusalem khawpui sa thar turin tunge rawn kal kha? Ezra leh Nehemia ho an rawn che tan ta a. Khami zawhah khanin Second Temple chhiat dawnah khanin tih a ni. Kum la ni vel thu vel kha inkarah hianin Hanukkah a rawn piang ta ngei Purim ti ta sengin chuta chhiat dawn lamah khanin Hanukkah hi a rawn piang. Rau kha hianin Zmanim HaMikudashim tih lehkhabu a lo ziah ah khanin a lehkhabu pawh ama ina siur kan neih lai kha nia kan zu kal thin a, thalai ho kha minute 40 vel ke a kal tur a nia khatiang hun lai khan City bus hriat tur pawh kha nei lo hlir kan nia, ke hlir in kan kal a, zanah lehkhabu a ziah ngei kha mi rawn pe hreuh a, chu chu ka en nawn leh a, lung khaw a thlak a, khami bel sah pawh khan tlem te ka rawn sawi dawn a ni. Tichuanin zawhna rawn siam ta a, Khanuka hi eng vanga kut hi kan hman nge, Khanuka kut hi eng vanga hman nge tih zawhna kan neih dawn chuanin, Al Hanisim a kan chhiar ang khanin a chak lo te khanin a chak te kha an hneh a ti a ni. A chadik te khan a chadik lo te an hneh a ti a nia. A chak lo te khanin a chak te kha an hneh e tih kha a ni a. Mahse ang rah khan zawhna rawn siam leh a. Ok, a chak lo te khan a chak an hneh. Chumi a mai mai avanga kut kan hmang dawn nih chuanin ral indo avanga Israel faten An cham avanga hnehna an neih avang hianin kut awm tur ni ta se ang Bible hi i en ang u. Ral engzat nge an do? Kut engzat nge awm tawh le? A rapthlak lo, tam lutuk lo. Chuvang chuanin a chak lo ten a chak an hneh avang kha nia. Israel te chu engtik hun laiah pawh population ah chuanin hnam dang zawng zawng nena tehkhin turah chuanin a chak lo ber, a tlem ber an nia lo. Nimahsela an indohna hianin tunah hianin Joshua hun laiah pawh Kanaan lalram, Kanaan hnam sarih nen an indo a, Kanaan ram zawng zawng kha a lal, an lal zawng zawng 31 a nia. An hneh vek alawm eng atinge kut kan hman loh chu. Zawhna simple deuh ni mahse chak deuh a ni. Keini khan an han sim kan tia mi tih dan dan khan kan han chhiar pawp pawp a, aw sawi tur a ni a, ok nge kan tia. A anih chuanin olive thau a. Khami olive cement nes pa kha cement kan ti ange ok pa kha cement avang kha ni kan ti ang oi olive thak ok ani chuanin chu chu ni chuanin enga tinge Elisa pawhin hmeithai nu chungah pawh olive a duh zah zah olive thau a tih pun sak a enga tinge an kut a awm loh a olive thau atang khan Pathian a inrawlh alawm ok Pathian a inrawlh ni chuan Joshua hun lai pawh ni pawh an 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 ting an ti ding mai lo. Thla pawh enga tinge kut a awm lo. Chuvang chuanin zawhna kha ho deuh a nia, a nep lo a ni. A chhanna kha a har pian deuh a ni. Rinaiin khatiang kha kan ngaihtuah ngai lo a. Chu chu chhanna turah khanin thil kha a process a kal thlak a ngai a. Hei hemi vang a ni tih ngawt kha a rawn theih lawk dawn lo a. A nih chuan kan sawi a chu Thau vang a nih chuanin a ni kher lo mai thei a, mai thei ka ti ni. Ral hneh vang a nih chuanin chu pawh chuan a kher lo mai thei a, Israel te hianin ral an hneh hi a tam a ni. Nimahsengin khami zawng zawng khan kut kan hmang lo a ni. Tunah te hian an Purim ah pawh khan ral kan hneh a, Hallel pawh kan sawi lo nia, a kut i ti lo ang, ok, a Hallel pawh kha kan sawi mang lo a ni. Chumi hriat thiamna turah chuan a rawn pawt thuk deuh ta ang a. Kan indo hunah hianin ral kan hneh hunah engatinge Lalpa Pathian kan fak kher ang? Kan tlem tehlul nen kan hneh avang. Chu chu nih chuanin hnam dang history ah pawh sipai underground tlem tein sipai ropui tak tak pawh an hneh tho lo. A nih loh chuanin sipai kha tam em em mahsengin chak em em mahseng guerrilla tactic an thiam a. Strategy an siam thiam chuanin, surprise attack te an thiam chuanin, a tlem pawh khan an hneh thei tho lo. Chu chu khawvel kal dan alawm. Chumi na turah chuan kut hman rih ngawt na tur thu awm em ni? An ngaihtuah dawn ta ulangin Abrahama hun laiah khanin lal pali leh lal panga an indo a, lal pali ten an hneh a. Lal panga an hneh thei chuan lal pali te khan chak phian tih a ni. Nimahsela Abrahama khan a student 360 a pawt chhuak a, an do a, lal pali te khan hneh mai a ni. Kut pawh awm chuang lo. Surprise a taih. Iran-a khanin mi 300 commando a thlang chhuak a, tichuanin Midian ho kha. Chhiar sen lo sipai rual kha a hneh vek mai a ni. Kut a awm chuang lo. History a kan chhiar dawn pawhin ralthuam pawh nei tha mang lo te hianin ralthuam nei tha tak tak pawh an lo hneh thei tho a ni. Chuvang chuan khawvel kal dan ni. Eng hun lai nge kha Shivaji ho an an chet lai kha Indian history ah. Shivaji ho hi Maratha ho an nia, Marathi kan tih ho hi Mughal Empire hun lai niin ka hria. Shivaji khanin guerrilla tactic kha a rawn apply a, tichuan Mughal Empire ho kha nasa takin a tibuai a ni. Ama dam chhungah khan an tibuai nasa a ni. Ama hnung zui te khanin an tisual palh a, open challenge in, open battlefield in indo tur kha an inchhuan zawhah khanin an accept palh a, khami challenge kha an en ang lohah khanin an sawp hrep a, an tho tawh lo tih thu a nia. Shivaji hun laiah khanin guerrilla tactic hlirin an lo bei a, chuvang chuanin an lo hneh char char a ni. Nimahse anni chu tlem lutuk an ni. Chuvang chuan khawvel thilah pawh hianin hnam tlem te ralthuam pawh nei tha mang lovah pawh hianin government sorkar ropui tak tak pawh hneh thei a ni. Chu chu khawvel kal dan a ni. A thiam thiam chu thiam a ni mai. A nih chuanin engatinge hetiang hi kan chhut tur a pawimawhna chhan le kan tih chuan ah khan tian a rawn sawi ta a ni. He tilai hian kan indo hunah hianin kan hriat tur chu chung lamah pawh khan Vanangel te pawh khan buai a ni, an indo ni tiang. Hemi ah hianin inreng fimkhur a ngai a, Kristian teaching a van indona kan tih ang nen khanin ngaihbel tur a ni lo a. Chu chu vawi tam tak kan sawi fo tawh a, thil zawng zawng hian intisa thil zawng zawng hian thlarau lama spiritual root, soresh ruhani an nei a ni kan tih ang khanin heti laia thil a lo inthleng avang khan heti lai chungah pawh a thleng thei a, tisa thilah tisa kan chenna zarah khan a chung lam pawh kan kheng thei a ni tih kha Kan sawi hnem tawhin ka hria a, tiro a David Star chu ti ka ti kan hria nge in theihnghilh tawh nge ka hre lo a, in hriat thiam loh chuan zawhna in mi rawn siam thei a, khami context ah khanin a pawi lo va, chuvang chuanin hian a rawn sawi ta a ni. Ral kan do a, Hanukkah war kan ti mai a, Greek te nena kan indo a, khami indona kha kan indona kha, Kan indona kha tisa thil chauhah hian i en lo ang u, a thlarau lamah pawh hianin en a ngai a ni. A thlarau thilah pawh hian en a ngai a ni. Chuvang chuan heti laiah hianin keini khanin Pathian thu tlanchhan khanin Kodesh, Milchemet Kodesh, Holy War, kan declare a. Greek ho kha an lo ropui a, thiam pawh an thiam a, chak pawh an chak a, an chak lai tak a nia. A chhan chu Babulon kha Persia ten an hneh a, Persia te kha Greek ten an rawn hneh a ni. Khatiang hun laiah khanin Israel fate khanin thianghlimna vangin Pathian thu avangin an indo a nih avang khanin hei hi an hneh kha heti lama a effect lutuk a ni. Chu zawk chu ni kan thlir zawk a ni. Chu chu a hrilhfiahna turin Isaiah bawng 24 21 naah khanin in en thei ang a. A chhan chu Alpha Pathianin vana vana ngelte chunga action a rawn lak hunah emaw leh lei chunga lalte chunga action a rawn lak hunah tih kha ziah a rawn ni dawn a ni. Tih awmzia chu engati nge lei lalte leh vana ngelte a sawi khawm kan tih chuan tuna kan sawi dan channel ah hian kan en chuanin a rawn dik thlap ta a ni. Chuvang chuanin khawvel history mai mai a indona mai mai nen khanin a a dimension kan thil thlir dan kha ti mai ang. A spiritual root lamah khan spiritual war a nih avang khanin spiritual cause avanga thlarau thil avanga sakhuana indona a nih avang khan heti lam pawh hi a effect a. Chuvang chuanin Lalpa Pathianin kan tan chhan kha a dik a mi rawn support a kha heti lam zawng zawng pawh effect avang khanin tia thlah liam mai mai chi a ni lo hemi kut hi pakhat chu chu a hrilh ve na pakhat a nia tih awmzia chu kha kha pawh kha a chak tawk lo a an sar kha ni e thil dangdai tak tak thil mak tam tak chu a thleng thin a ni amaherawh chu thleng mah sengin tunah Elisa chuanin ni e umm hmeithai nu tan khanin Sudamit nu tan khanin thau te tipung a, a duh zat a pe a ni. Nimahse kha kha family tan a ni. Tuna kan sawi a chu anih chuanin national level a nia, tichuan khami message a hi hemi thu Hanukkah war atanga ti mai ang Greek te nena kan indo a, kan chakna point atanga lesson kan zir tur a kha. Leh thlarau lama infuih, intihharhna, intihchakna kan neihna tur kha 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 a pawimawh em a ni. A chhan chu Temple a rawn chhe dawn a, khawvel killia theh darin kan rawn awm dawn a, chutiang dinhmunah pawh chuanin he tilaia moral value avanga ral kan do kan lo dona chhan, thudik kan tan chhan kan tan chuanin Lalpa Pathian mi rawn tanpui dan khami moral lesson kha Zir tur kha, zir zel tur kha kan mamawh em avang khanin a pawimawh ta em em a ni hemi kut hi, Hanukkah kut hi. Chu chu point pakhat a ni leh a. A point leh ah chuanin ram pawn lamah heti laia kan indona hi a thim leh a eng, thlarau thimna leh thlarau eng indo a engin a rawn hneh. Kan duty chu thlarau thila thimna kha Pathian thu a, Pathian thil eng a, Pathian thu eng khan, Pathian thlarau thu eng khanin kan chhun eng tur a ni, kan kim vel leh khawvel zawng zawng. Chuvang chuanin Galutah pawh awm te pawh lo ni mai langin exile-ah ram pawn lamah te pawh an awm dar a, kan awm laiah pawh khanin Duty kan la nei a ni. Kan awmna theuh kha kan territory, kan peripheria kha, kan periphery kha, fera kha, ok hebrai tawng a nia, peripher, eh chu chu kan eng lo dawn a ni. Kan chhun en tur a ni. Chu chu mission kan nei avang khanin a pawimawh leh zual a ni. Tian a rawn sawi ta a ni. Juda te chunga, Israel te chunga rorel empire pali hi a rawn chhut thla a, hei Maharal basis a a rawn eng lo nia. Ka rawn simplify leh ka rawn lak tawh e, ka rawn len ruai kha keini tan khan ka rawn simplify leh a, thil awlsam a ni lo a, a main point kha thlauh lo tur a nia, chuvang chuan a awl lo khawp mai. Chu chu eng nge kan tih chuanin Babylon, Babel, Babylon kan tih kha nia, Babylon exile, Persia, Persia chu Medo-Persia, Esther hun lai te kha, Ahasuerus party, Haman te kha, Yavan kan tih chuan Greek ho a nia. Tichuanin Edom, Edom chu Rom atang hianin tunlai keini hun lai thleng hi a ni. Yavan kan tih chuanin Greek, Greek kan tih te kha a ni. Persia kan tih chuan Ahasuerus company te kha a nia. Babylon kan tih chuanin, Babel kan tih chuan Babylon. Chu chu a ni a, Persia chu a location chu khawi tilai nge kan tih chuan tunlaia Iran hi a ni. Babylon chu Iraq a ni a. Iraq leh Iran hi border pakhat an nia, an lo indo nasa a ni kum sarih kum sarih nge kha tawp lo an indo kha kei keini hun laiah tih kha a ni. Thiamzia chu neighbouring country an nia vang khan history ah pawh hian an ni an lal a, Tichuanin an ni hian a rawn kheng thut a ni, a awm lutuk inhnaih an ni avang khan. Hei hi a kal dan a ni a, hei hi eng basis a Maharaj hian a rawn sawi nge tih chuanin Nebuchadnezzar a mum ang kha khami basis kha a rawn la dawn ta a, Daniel a rawn leh tha thum a. A nih chuanin Babel kan tih hianin eng nge a kalpui deuh kan tih chuanin hnam zawng zawng hianin specific character a langsar zual An nihna zual bik hi Lalramah hian a awm deuh a ti. Tunah Ishmael kan tih chuan ruk ruk lamah emaw, ok, Moab kan tih chuan tisa chakna lamah, sex lamah emaw, illicit illicit sexual activities lamah emaw tiang khanin nihna hi an hnamah hianin a Lalramah hianin a awm deuh tawh a ni. Babylon ho hi an ni erawh chuanin ka vote a nia. An kalpui ber a chu hnam chapo an nia, chak pawh an lo chak a ni. An chapo a, Nebuchadnezzar-a tunu kha Ahasuerus-a khan Ahasuerus-a nupui a nia, rawn insaw tur em tih ah khan pakhat khanin e ka pu pawh Nebuchadnezzar nih kha nang hi zu rui te hmaah ka rawn insaw dawn lo a tak mai kha. Purim story kha nia, chuvang chuan ka vote a nih avang hianin honor kan tih hi hmingthangna A lal nihna. Hei hi an kalpui a nih avang khanin Israel te glory kha tichhe turin sakhaw vang ni lo. In induh em mai nangni ho hi a tia temple a rawn kheng chhe mai. A chhan chu a sakhaw vang ni ta sengin a sakhaw vang ringawt kha mah khan a attack lem lo a. A dik chiah chuanin Israel-ah pawh khanin an ama lalramah khanin a annex a rawn lak luhah khanin nangni autonomy ka pem che u district angin tunah Mizoram ho India Union Government in a huam tel ang sawnin ka pe ang che u. In duh duhin state angin in awm dawn nia. Nangni leh nangni in inrorel tur a ni. In governor tur pawh nangni mi ngei Gedalia a appoint a ni. Chu a Juda te ni avang khanin action kha la ringawt lo a ni. Governor pawh la pe a ni. Juda te Juda tih chu Israel fa te. Tichuan a kir leh lamah khanin inthik avang khanin Gedalia kha a Israel a Juda te bawk khan an rawn thah avang khanin anni khanin mi rawn challenge a ni. Keimahin appointment ka pek a, in governor tura ka siam chu in thah chuanin mi rawn cho tihna a ni. A ti avang khanin an rawn do a, Yuzain ve ta maw chu ti kha ti tih chuanin temple kha eng vanga a tihchhiat nge tih chuan Rav Khailan a transfer ah chuan a sawi dan a alan danah chuan at least ka hriatthiam danah chuan Israel hnam a ram a chapona ti mai an induhna kha temple a ni. Khawpui thiangin temple kha a nia, hei pawh in duh viau chuan tia a rawn attack a, a temple a bawngruah a zawng zawng pawh a mawi a tih a hriat zawng zawng kha hawn vek mai a ni Babylon lamah khan. Hriat tura chu Zawlnei Daniela te pawh kha a pawt bo a, nimahsengin a minister ah a siam leh thung. A minister ah a siam a, pakhatin vegetarian ka ni duh a tih pawh khan In duh duh pawi lo. Chaw pawh thlawnin an chawm than, quarter an chen tir a. Nimahse ka thi kho khanin ok, a sakhua na lamah khanin an hek chhia chuti kha ti ti avang khanin eng nge chu chu story dang a ni tawh a. Nimahse a reng reng a general a lak dawn chuan an kalpuia chu ka vote ania, owner hi a ni a. Chu avang chuanin in rama in awm in awm chuan temple in nei a ni duh em hei temple in temple hi ka khen chhe mai ang in nem deuh na turin. In la in rama in awm chuan in sual hmel em mai, ka thuai bo daih ang chu, in nu deuh na turin control in awm na turin tih kha ni. Chu chu kal dan tlangpui a ni. Ani chuan Persia ho hi an leh ang. Persia ho hian an kalpui chu enge kan tih chu an ni hi khawvel nawm chenna lam hi an hobby a ni. Khawvel nawm chen, in vak vak tur, ei vak vak tur, hlim tur, in tur, hmeichhia ei tur mai. A chhan chu a Khazneros a rawn la lah khan enge a tih hmasak ber? Kum chen ve buai hreh ni. Free in ang u, ei ang u, in ang u, hlim ang u, nui ang u a ti a. Tichuanin Hmeichhia te ban lam tir vak vak a ni awm a, ka hre lo va, Vasti pawh kha Sawnggal tur khanin an sawng kha beauty contest khat kha a lo duh vak lo a, Vasti pawh khan eng nge tih tho eh nangni pa ten party in thaw chuan kei pawhin kan siam ve nge a ti a, mah pawh khanin department women department kha feminist ok a tan leh a, mipa te tih ang ang ah khan mah pawh khanin Party kha siam a ti khanin hlimna chu tichuanin tisa chakna kan ti dawn nge han ngaihtuah dawn ta ulangin a khas ber a rawn lung hel a rawn khawhar ah khan enge an chawh le a mi pawimawh te kha enge an chawh? Nula. Nula virgin khaw zawng zawng atanga miss leh assistant miss second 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 runner ho kha tu tu nge kha ok lawr khawm vek tur chu chu tem tir vek tur kan la la hi. An ngaihtuah dawn ta reng. Zan tin kha kum khat chhung vel kha chuan thleng ziah ziah. Okay. Chuvang chuan khawvel nawm chenna hi eng lo dawn ta ulangin starring ni dawn ta ulangin tunge a nuam ber angin tih chuanin ru ka hrilh ang chu a Ahasuerus role kha in la dawn e. A nuam ber dawn a ni. An sawi danah chuan The Ten Commandments film khan an eng lohna ah khan film chutin an tir an kum sawm vel a lut a ni a, Pharaoh anga actor pa khan lal tak tak ka ni tawh emaw tia a Pharaoh nih kha ban san loh thei lo a ni maw, zawm chhan tawh. Okay, khat dang kha awm thei. Kum sawm an cham kum sawm chu. Tikhanin an chan apiang khanin a bawi te khan bawk khawp tur chuti kha ti tur nen khan nuam kha ti deuh a. A sim thei lo ni lo. An tia lo. Aw deuh lama kan awm laiah khan thian pakhat ka nei a, Taring ho zawng zingah hian Shakti Kapoor ka ni duh ber e a ti. Engvangin maw ti chuan a film ah hian hmeichhia sual deuh reng mai a ka duh sin. Okay. Hetiang a thlir te pawh an awm tho ni. Tichuan Persia ho kha Rav khanin hei tisa chakna lamah hianin Ta'ava lamah hian ei leh in lam ah khanin an nasa a ni. Ei leh inah khanin party an thaw a tichuanin ei leh in hlir a ni. Engtin nge Lal Estheri pawh khanin Lalnu pawh khanin a convince le? Ei leh in bawk a ni. An nihna kha hrethiam a, an chahbi kha hrethiam a ni. Ei leh in a ni. A duhthusam sawi hma pawh khan, I duh zawng, i duh ang ka tlin zawh chuanin khawngaih takin kan pu Prime Minister nen hian chaw ei turin rawn kal hram rawh u, ka lawm viau ang. Sawi chu ni. Khatin pakhat khanin ka lalram a chen ve pawh ka pe ang che a ti a, khanin chaw mi rawn kiu pui chuanin ka lawm viau ang. A dang pawh engmah pawh ka la sawi lo. Chutiang khawp chuanin e leh in lam kha anni tan khan a lo pawimawh lutuk a ni. Tin, pakhat lamah chuanin anni hianin Persia ho hianin an kalpui leh a chu enge kan tih chuanin Israel a chhunga awmte tan khan a sakhua kha direct in attack lo mah sengin Israel te khan hneh em em a ni. Engtin nge an hneh kan tih chuan assimilation, inneih pawlh. Zu te kan inkhawm a, sa te kan en a, ei leh in lamah chuti kha te rawn kan bawr a, tikhanin kan ei khawm khawm chuanin fanu te, fapa te inneih pawlh kha a awlh em em a ni. Chu chu an big problem a ni. Persia hun lai. Yavan. Greek ho an nih erawh chuanin anni hi intellectual lam, philosopher lam, thluak finna lam a nih avang hian anni hi an kalpui ti mai ang Israel te chungah hianin thik thu chhiatna hi an nei. A chhan chu anni hi number one an ni duh a ni intelligence lamah hian. Intellect lamah hianin finna lamah hianin kei hi number one ka ni duh an ti avang khanin Anni aia fing thei deuh tura an hmuh reng reng kha an hmu tur a, a bikin Israel fate hi. Chuvang chuanin an thik a ni. Chuvang an kalpuia kha thikna lam a ni. A bikin thlarau lamah. Chuvang chuan Bible te pawh an copy a, Bible maw in induhna, Bible maw infinna mi rawn pe rawh u. Kan let ang, keini paw'n kan zir ang, an ti a. Khawvel pumpuiah hianin Hebrai tawng atanga tawng danga Bible an rawn lehling hmasak ber chu Greek tawngin. Juda upa te kha 71 nge 72 nge tunge hria? Yofi. Chu chu an pawt lut a, a man a ti mai ang. An lal, an lal ram a nia, Ptolemy an tih kha nia, Hebrai tawngah chuan Talmai an tih kha hian eng a, tichuanin room hrang hrang a dah ang a, tumah inbeton thei lo turin a dik thlapin an inlet tur a ni, a ni lo chuanin hei hi ni lo a tih kha nia, chuvang chuanin inbeton thei lo ah khanin Greek tawngah khan an leh vek ngai dawn ta. A chuan Greek Greek ah chuan enge an an main religion? Main religion an nei lo. Nia, nei chu an nei a, sakhuana lamah chuanin ti mai ang ni mahse engin Raghavi Khailian a sawi dan channel hi ka kalpui avang hian tun hriah chuan hemi context hian religious religion chu an nei a, ni mahse engin religion an neih hi ti mai ang ideology ah khan an eng lo a, anni hi number one religion ah khan tih hi an tum lo a ni a. Religion an nei ka tihna chhan chu eh Mesudar lo mahsengin systematic vak lo mahseng hei tunah eh Goddess of love, God of thunder chuti khati tia mythology film ah te comics ah te an ziah an ziah hi a tam tak hi Greek pathian te an ni. Chuvang chuan sakhua chu an lo nei a, nimahse chuti em em ah chuan Buddhism, Hinduism, Christianity, Islam kan tih ang hianin hei hi a ni tih tur kha ka hre vak lo ve. An nei miah lo ka ti lo a, an nei a, chuti lo chuanin eng eng Pathian nge kha an nei dawn lo a. Chuan anmahni finna kha an pe deuh ber tih na zawk an ni. Chu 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 e chu chu a ni pawh ka ti chuang lo a, nangni engtin nge in lak ka hre lo a. A chhan chu kha kha channel dang daih nen. Nimahse tunah hian Mahalak khat kan nei a, Mahalak hi chu thil sawi lan duh kan nei avang khan a sa an sakhaw nihna kha main importance kan la pe hrih lo a, an ideology an ni empire in Israel fate an rawn awp khumah khan enge an kalpui ber. A chhan chu an ni lam kha kan study tum lo a, keini lam kha clarify enge kan stand point kha a lan theihna tur kha a nih avang khanin sakhaw an nei lo tih tur hle mah chuan tunah An Pathian hming te hi sawi sawi tur nge pawh ka hre chuang lo a, mahse engem mythology lamah hian in luh chuanin a tam a ni, an nei tam khawp mai. Amaherawh chu tunah te khen nan Hercules ok cartoon ah te pawh a awm a, Hercules tu nge le? Pasal tha. Pasal tha. An Pathian fa, Pathian te fa a nih chu. Mihringa rawn awm tiang deuh kha nia, kha kha a dik nge a dik lo nge tih kha thil dang a nia. Legend a awm a, tun thlengah hianin film ah te an chang a, chuti kha ti kha. Tichuanin hmanlaiah khanin an ah chilh mai kan tih dawn nge, tutu nen, tutu nge pawh hianin Pathian fate leh mihring fanu te mutation an inpawl avanga an rawn inkawp avanga Superman Hercules ang deuh rawn pian tih te hi a awm deuh nual dawn. Chu chu Zentel te hian an ap chilh a ni. Judaism lam channel ah ka sawi lo a, khatiang kha studio a nia, ngaih pawimawh tur a ni lo. Tichuan Anni hun laiah hianin a hlauhawm ber chu eng nge kan tih chuan eng lo ka ni, assimilation. Tichuan Edom, Edom hi Rom ho a ni a, Isua hun laiah. Okay. Khati, ami, am, anni hi, amah hi a general ber a nia, a pathum hian a fun khawm vek a ni. Chu chuan eng nge kan tih? Hei hianin kan taksa lam a ni a khawih. Hei hianin kan thlarau lam an attack nasa a ni. Judaism unique religion a nih tur hi an duh lo va, tichuanin hei pawh hian tih awmzia chu a vai hianin an against ti mai ang, an eng lo chu gufo nafso berucho a ti a, chu chu body a nia, nefesh leh ruach spirit hei soul vital soul tichuanin spirit ruach. Hemi chungchang hi a ni an effect chu, hemi pathum hi a ni, hemi Lalram te hian. Kha kha Edomah hian a awm vek a ni. Hemi a tluk tawh chuanin Messiah Lalram a ni mai. Tunah hianin hem heti laia an tawng zawng zawng hi heti laiah hian a in a rawn infum nghal a, tuna kan tawn chu hei A vai hian hetiang zawng zawng hi mi rawn tih chhiat sak a ni. Tunah hian teh thleng nan theology uar a awm a, hei hi kan sakhua dik ber a ni tih hi a awm a, tunge sawi thiam, tunge advertise thiam, tunge chuti kha ti a nasa a nasa lutuk a. Thiam zet zet leh tih sathil a awm chauh kha duh tawk lovin, Hetiang zawng zawng kha he tilai pawh hianin thlarau lamah pawh khan theology lamah pawh khan theological war a la awm reng a ni tunah pawh. Chuvang chuan tunah hian a hot ber chu Christian te leh Islam ho an inpeih nasa a. A Juda ho hian keini hi a cham ber a superior tih hi kan duh zawng pawh a ni lo a, an silent ber a ni. Nimahse sakhaw dang zawng zawng tibuai ber chu Juda an lal chhung chu an dam an rawn len chuanin anni kha an standpoint kha nghet dawn lo tih an hria a, an buai deuh ro a ni. Okay. Chuvang chuan hetiang zawng zawng hi keini hi tunah hian Hanukkah kan chhut dawn chuan hei ni concentration kan pek tur chu Yavan. Tichuanin Israel fate hian induh em avang hianin Finna lamah hianin ti mai ang, number one an nih duh avang khanin Israel te an hua a ni. Enge an huatna chhan? Hnam thlan, chosen nation a in inngaih fo pawh hi kan dawh thei vak lo a ni. Engvang nge ti in sakhua vang maw? A nih chuanin ti hian i sawi ang u an tia, an sakhuana chungah khan action an rawn la a, Shabbat in serh tur a ni lo. Rosh Chodesh pawh serh tawh su. Brit Milah pawh ti suh u. Chutiang chu in tih lo a, in sakhuana kha in ngaih pawimawh lo a, keini ang hian in awm duh chuanin welcome, citizen, full citizen right kan pe ang cheu. Kan World Cup ah in pawh in rawn tel ang a, kan Olympic game pawh in rawn tel ang. Pawi lo. Full right in nei ang. Chu chu ni an lo offer chu. Chuvang chuan kha kha Hellenism an tia, kha kha lo chak em em a, Hanukkah laiah khanin Hanukkah avanga indona a rawn awm hma khanin mi tam tak kha Israel fate pawh khan lo tlu tawh a ni. Chuvang chuan kan hmelma in ni tia beih kha ni lovin induh tawh su, equality, kan inrual vek ang, kan inang vek ang, nangni pawh engmah in ni chuang lo, keini pawh engmah kan ni chuang lo. In ta chu kan zir ve a, nangni ta pawh pawi lo. I in share ang u, in duh bik hi awm lo ang u tih hi an movement a ni. Chuvang chuanin anni hian an kalpui ber a chu eng nge kan tih chuan keini hi hnam changkang ber kan nia. Chuvang chuanin mawina lam leh changkangna lam civilization, civilize nihna lam leh culture lam pawh hi keini hian kan hruai tur a ni, nangni ni lo tih kha a nia. Chuvang chuan engatinge Shabbat leh Rosh Chodesh leh Sertan hi an huat? A chhan. A chhan erawh chu. Shabbat hi Genesis in a sawi dan angin Pathian thianghlimna kha mihring atang ni loin Pathian atang a ni a. Pathianin Israel fate liau liau leh amah inkara inhmelhriatna tura a pek a nih avang khanin hei hi kan pawm thei lo. Unacceptable. Nangni pawh mihring, keini pawh mihring. Engmah indangdaina awm lo tur a ni. In Bible vang maw? Hm, zir lo mai rawh u. Paih mai rawh u. Keini mi rawn pe zawk rawh u. Ti a ni. Ti awmzia chu Israel te kalpui danah hianin Lalpa Lalram zauh tur kha nia, he leilung khawvelah hian Pathian Lalram hian a huam tel a ni tih kha tih lan tur kha a ni avang khan. Chuvang chuanin a Sabbath-ah khanin hna thawk hnem lo khanin thlarau nun kha kan bawh zui ta a ni. Khateng te kha thlarau thil tih kha an ngai thei vak lo ni. Thlarau thilah pawh khan nakinah kan rawn sawi zawk dawn. Thla thar a nih erawh chuanin hei pawh hi a pawimawh leh a, Thiamzia chu thla kum hi a awm a ni, hun bi hi a awm a ni. Nimahseng Juda te hianin hun bi pawh hi mihring te hian tih thianghlim thei a ni. Ah, in induh em mai nang ni. Chu chu han ngaihtuah dawn ta le, hun bi hi tih thianghlim thei a ni. Beidin hovin Kidusa Chodesh an tih chuanin, awhaw, a man kha an sanctify chuan a thianghlim mai Rosh Chodesh a ni mai. Khatiang kha ni an pawm thei lo chu. Pathian program ah khan enge i inrawlh vak vak in induh em a theih lo theih lo a awm tawh em em lo. A neua lamah pawh hianin tian an sawi. Pathian atang hianin inlarna a awm thei. Prophecy a rawn thleng thei. Nimahseng an digest duh lo a chu. Engtin nge neua chu mihring atangin hei an pawm lo. Thiamzia chu a terrace chu enge tih chuanin hei a ni. Greek ho hian Bible chungchangah hian an lo control a, full control an lo nei a ni khatiang hunah. Let duh lo chung chung pawn an leh ling tir mai a ni, Greek tawng. A nih chuan Bible an lo let ling tir laiah khanin enga tinge Esther chanchin hi? Enga tinge Hanukkah hi Bible ah pakhat mah a lang lo? Ziah tur kha an control a lang lo mai a ni. A ni lo chuan enga tinge Talmud ah hian Masechet Hanukkah a awm, Shabbat lah a awm a, Yom Kippur pawh a awm a, Ta'anit, Masechet Ta'anit ah minor fast te pawh a lang a, Shavuot pawh a awm a, Pesach pawh a awm a, Purim leh Megillah, Masechet Megillah, Hanukkah tan leh awm lo, Makara pawh. Pawimawh em em bawk si enga tinge Masechet pawh an siam loh kha khamim ten. Tin Bible ah pawh khan enga tinge Purim te pawh an ziah thei chuan enga tinge Bible ah khan Hanukkah chungchang hi an thun tel lo. Buaithlak thei tir u. Chuvang chuanin a point kal dan chu Pathian atang inlarna, Pathian thu chu Pathian atang a nih chuan ka hrethiam. Nimahse kha khamim ho hianin in sawi hi Pathian thu a ni, Pathian aiawh a indin mai hi hei hianin kan pawm thiam lo chu. Thluak, mihring thluak hi samna chuan a awm a awm lutuk a sawi. Purim a nih chuan ok history channel angin politics a in play thiam a chuti kha teu kha te history ang hian ziak ru a pawi lo. Hanukkah a nes pa ka sem em hu hu e he sawi hnem suh u. Lo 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 lo. Chutiang kivunah chuanin a kal a ni. A lehkhabu ah khan en pawh fan duh chuan a awm ang a ni mahsengin hote a ka sawi a har in la tih deuh hlek palh a nih chuan a lehkhabu khan chhiar chuan a la har mai thei ka hre lo. Engah hlamah chuan min a rawn tur a, min a rawn ta tur a zir a nia. Hebrai tawng pawh kan thiam mang loh laiah khanin kan chhiar tur a mi rawn pek tawh a nia. Engmah sa a ni tur anga ka hriat thiamna chu. A la rei lo a tun ru ti mai ang. Vawi hnih, vawi, vawi hnih vel ka cover zawh khan ka chhiar nawn leh zel a, ka chhiar nawn leh zel a. A nih chuanin eh amah pawh boral tawh a, mi ama memory turin khawi mai si unah ka ti a, Hebrew ta in tlem te kan han zir nawn leh a, ka mi tang khan tlem te a rawn ti awmzia chu han chhiar thluak a, awm mai mai kha ni lovin a rawn a rawn nghet deuh a ni tih thu chu. Chuvang chuan a awl lo kan tan pawh. Chu a kivun kha ka sawi thei a. Chuvang chuanin thil chu lak tawi chu hrai ni mahse angin lak tawi lutuk a point tam lutuk kan eng lo chuan eng a eng berah pawh kha fiah mang lovin kan zo palh ang a tih pawh ka hlauhawm a. Tunah hian tihian ka rawn sawi ang. An Greek lal lai an phal lo. A hnuah ziak se ni mai lawm kha ka mi eng nge pawi. Enga tinge an ziak lo. Chhiar. A chumi taka a va khanin a ki hun chauh kan sawi thei a detail kha sawina tur hun pawh awm lo va. Tuna ka sawi ah pawh chuan hei hi Ruach HaKodesh chungchang a ni. Ruach HaKodesh kan tih chu Holy Spirit chungchang hi engtin nge a inrawlh dan. Pathian atang a ni i tih chuan ka hrethiam lo lo. Nimahse nangni in duh duh in sawi a, Pathian hmingin in sawi hrin hi chu hei chu a ngai har ka ti deuh. Chuvang chuan a Bible dang chuan chuan Mosian thil mak a tih chu tih kha tih Pathian a inla ok ka hrethiam. Nimahse nangni in ral in hnia. Chuvang chuan he hemi thau pakhat ni riat a engmah kha hei Pathian min rawn tanpui a ni Hallel sawi u Pathian enge Pathian Pathian lungaw rawh u in duh duh kha siam chauh suh u. A awm em em lo ve ti a nih chu. Logical hman chuanin Ruah Kodesh prophecy chu chung lam atang rawn kal a ni tih chuanin ka hrethiam. Divine inspiration a ni tih ka hrethiam. In Bible pawh kan pawm, kan hre duh. Ok, nimahsengin nangni mihring lam atang hianin Pathian sawi anga in duh duh in sawi mai chu Hahami ho in uang lutuk tih mai ang tluk a nih chu. Chu chu ni chuan pawm duh duh chu. Tuna kan sawi ah chuanin Lal Uprat a tia hei a general a general a an kalphung kha ni kan sawi chu. Chuvang chuan ka buai em em na kha sakhua an nei na nge tih chuanin an nei lo pawh ka ti thei chuang lo. Nimahse sakhua kha an sakhua na kha ti mai ang an movement ah khan an major movement a ni lo. Major ideology in an la lo. A chhan chu ram ah khan nge pawh khan rawn sawi ok milem a diah. Milem a dah chuanin hei kan Pathian a nia nangni pawh be tawh rawh u tihna tura dah a ni lo a, Temple hmun thianghlim hmun ropui headquarter thlarau lamah headquarter a ni. Chuvang chuanin ka zah sak che u kan cheimawi belh a ni. Hei decoration Heroda hun laiah Herod maw Lal Heroda hun laiah pawh khanin Second Temple hemah hian a rawn modify a nia. Herod hian amah hun lai pawh khan a gate ah nge khanin mu van lai lem a dah tum a, amah khan Pathian a nih vangin a dah tum a ni lo, a mawi alawm a tia kha kha mim te nen an buai an inbuai nasa a ni. An ni khan mu van lai kha ka bih a, USA in an national symbol turah chuanin mu van lai an hmang a ni. Nimahse America ho khan mu van lai an be kher kher tihna a ni lo. An ni pawh khan an chei mawi duh a dah an dah a ni mai lo. Tunah hian Kristian pasal pakhat chuan i in kha i luah tir ta a. Amah khan a mawina turin cross nalh deuh mai kha bangah a lo tar a. Amah khan, Eh, hei hi rangkachak a siam ni mah chengin Matanain ka peng che. Kha kha cross a be tawh lo a tihna ni miah lo. Amah khan ui chung chung a rawn pek a ni leh nghal. Tiang zel i kavana khan an kavana kha kha a ni. Tunah Nebuchadnezzar khan lem lianpui a siam a, tiraw? Music an tum ri hunah mi zawng zawng bawk khup tu Pathian ka ni a ti maw? A ni kal hle nia. Tunah Korea te pawh North Korea te pawh eh an dictator te milem hma an bawk khup a, an salam alawm chu chu a of de avoda zara a ni chiah maw? A ni kher lo mai thei sin. Chu chu chhut tur a tam a ni halakha channel ah chuan a chhan chu a nih chuanin Japan ah te i kal ta, China ah te lai deuh tradition deuh nih chuan i bawh dawn ta a ni. Kung Fu i zir a, i bawh ta a ni. I bawk khup alawm mi mi hma i hriat pa mah, i insual pui hma tur a i bawk khup. I bia tih na maw? A ni leh nem in pawp pawp zawk zawk. Kha kha eng vangin nge a milem kha an dah tih kha an main topic ah khan kan sakhuana hi a lal ber tihna lam a ni lo, a mawi avanga dah a ni. Chu chu keimah an ka sawi ni lo, Rave khain a lehkhabu ah khan a ziah tlat avang khanin Ama lehkhabu best a sawi kan nia ang kan kan a nih chuan Nespa kha semen kha ti hian a sawi ang. Hanukkah hi eng kut a ni a, eng te kut a ni zawk lo maw? Eng te kut a ni kha. Eng hi chi hrang hrang a awm ang a, a chhan chu ti hian thlarau eng a awm ang a, tisa thila eng pawh a awm ang a, a inkung kaih em tih chuan a inkung kaih tak tur a ni. A chhan chu Bible ah khanin Isaiah bung sawm lina ah khanin chang 26 na ah khan chung lam chu en ulangin thla leh arsi te hi tu siam nge tiin zawt lo. Lalpa Pathian an nih zawng zawng hi eng zat nge an nih a hming te pawh in a ko thei vek si. Chuvang chuan tu siam nge tih in zawh hunah mi ele Tia zawh chuan Elokim in hmu ang. Thla leh arsi atang khan Pathian ropuina ka hmuh chuan Pathian ropui zia tur kha ka hisap thei. Thla pawh eng a, arsi pawh eng a, ni pawh eng a. Milem Pathian bia te siam chu Pathian bia te an tlukna chu ni leh thla leh arsi te kha Pathian ropuina hmuh theihna tur khan beyond the screen a Pathian hmuh theihna turah khan hmang lovin a screen a kha Pathian a ni tawh emaw tih khanin film an en ta, film kan en ta, projection a ni film chu, a lem kha a changtute tak taka kan lak chuanin kan sual a ni. Kha kha a movie a ni, a starring te kha an ni lo, a projector lamah a reel lamah leh a changtute kha hisap chhawng a ni. Chuvang chuan ni khan an hmuh ah khan ah ni ah Pathian a ni mai, thla pawh Pathian a ni mai. Chuvang chuanin Pathian ropuina kha a ni tih lamah la tawh lo khan Pathian kha ropui an tih em avang khan a ropuina kha Pathian a ni an ti a, a Pathian ropuina tarlangtute pawh kha an be ta a ni. Nimahsela reng reng kan main topic ah chuanin khami eng kha i hmuh atang khanin khami eng atang khanin Lalpa Pathian eng kha i la lut thei a ni. Chutiang bawkah chuan Ner Hanukkah hianin Ela nu Resul leh Histames, Bahem Ela lir aw tam bil va en mai mai tur thil dang a hman tangkai phal tur zawhna awm thei. Eng nge en tur hi? Engah nge ka en ringawt ang? Ka eng atan nge kan tih chuan en tura chhit a ni. Nangin i en chauh kha duh tawk suh. I chhungte pawh en tir rawh. Khawlaia mi kal chhuk kal tho te pawh en kal chho te pawh en tir rawh. A chhan chu khami eng kha an hmuh hunah khanin pirsum han nes kha miracle kha an ngaihtuahna tur a ni. Eng nge inkungkaihna? Hemi na turah hianin a eng kha okay khami ho hianin A eng pawh kha en thiam hle a ngai dawn a, i en thiam chuanin hei dimension hrang hrangah pawh i luh thei tho dawn a. Chuan chuan a eng hi nihna chi hrang hrang an nei a, a thuah thuahin a senna pawh a mang a, a engna pawh a mang a, a varna pawh a mang a, a pawlna pawh a mang a. Khatiang kha khawvel hrang hrang nihna hrang hrang an nei nia. Chuvang chuan Kabbalah lamah sawn an sawi danah chuanin mei dum pawh an awm tir ang a, mei var pawh an awm tir ang a, a sen leh a sen pawh a pawl leh a awm vek a ni. Chuvang chuan khatiang channel ah khan engtin nge i en tih kha a ni. Chuan eng lohna turah chuanin kan pawt fan lo ang a, hun a awm tawh lo va. Tichuanin tunah hian tehkhin nan chi chi la ta tehkhelet awm tur a ni kan tia. Khami en hunah khan eng nge in ngaihtuah tur kan ngaihtuah tur chu kan tih chuanin tuipui van leh Pathian a lo chhuk hian kan tih fo thin kha. Hei hi a pawl a pawl sapir kan tih chuanin a dum a blue kher kher a ni tih kher lo mai thei sapir kan tih chuan glass ang deuh a ni tawh chuvang chuan enga tinge hemi hian an pawh erawh nimahse an sawina chhan chu khami te kher e taka blue kha kha khami datha din Pathian rorelna Pathian judgement a ro a rel hunah lal thut tha kha khatiang te pawh a sawi tur a awm deuh nual ang a chuvang chuan hemi ah pawh hianin enga tinge pawimawhna kan tih chuanin mei eng a hi Torah nen tehkhin a nia a khawn var hi kan taksa nen tehkhin a nia a mei eng a kha kan thlarau nen tehkhin a nia kha kha mei hian message hi a nei hnem a ni nimahse kut ni apiang hianin kut ni apiang hianin khatiang A kut chunga lo thlenga khami emanation kan ti dawn nge kha thlarau bonus spiritual light rawn influence ho kha rawn tum chhuk ho kha a kut apiang hianin bonus pek a nia kha kha kan lo hip thiam chuan kan la luh thei chuvang chuanin a meichhit chauh kha ni loin en la nu lei damage ban ela lir awt charkhin la dat ekh leh his tak te hei hian eng important history kan en an indo dan kan en engtia thlir tur nge chu a history i lak dan leh Greek leh he Israel te indo dan pawh kha kan lo thlir lo dan deuh khanin a en dan dang daihin kan en mai a ni chuan hei khak sameia khak Hanukkah sameia chu.